chanchin sawina a ni a. Mosia chu kan hria ti rawh u. Mosia chu zawlnei ropui tak mai, hruaitu ropui tak mai, Israel fate Aigupta ram atanga i hetah tuipui sen kanpuia miracles tam tak tih a dan thuthlung te la a, hruaitu ropui lutuk a ni. A chanchin chu hre lo pawh Kristian tung chho apiang tan chuan kan awm kher lo ang. Tichuan kha naute chanchin kan chhiar mek a lo lang ve pakhat. Mahse kan han chhiar a kan zir tam vak lo leh kan sawi tam vak lo kei pawh hianin ka lo la sawi miah lo ni tih hmanni hemi ka inbuatsaih ve lai khan ka inhmu chhuak a ni. Mosia nu Jochebedi chanchin hi ka lo la sawi miah lo a nih chu. Hei Salvation Army a tia rawngbawl a, a hminga Women Ministry ah te pawh kan han thawk ve lawp lawp a, mahse a chanchin hi ka lo la sawi lem lo va. Tin Bible ah hei mithiam tak tak te pawh kan nia kan hria anga inzir thinin ka ring a, chanchin hi tam tak hi a inziak lo va, amah hi Levia Levia fanu a ni a, tiang chuan Amrama nupui a ni a, tin Arona leh Miriami nu a ni bawk a ni tih kha kan ziak. Chu chu Mosia nu a ni a, tichuan Mosia nu chuan thla thum mai Lal Faruan mipa naupang tawh phawt an inthlahpun zel lohna tur atana suat tura tih lai khan a thei tawpin thla thum zet a thuk ru a, nakinah chuan thu ruk thei tih tak lo vangin bawm a siam a, rairuangin bawm a siam a, Alkatra in a char phui a tui luh theih lohna turin a history kha chu kan hriat kha maw tawi thei angin kan sawi ang a, tah chuan commentary lamah te kan hmuh angin Nile luiah Nile lui chungah khan rinna in a lan tir ta tawp mai a, tah chuan a fanu Miriamin enge a chungah lo thleng tih vil reng a attention lo pe reng turin a chah a. Hetih lai hian kan hriat engin Nile lui te a Pathian ang deuh thu an ngaih ropui a ni a. Tiang chuanin a kuang a luan liam lai phei chuan lei tha tak tak kha Aigupta ramah te a rawn pe chhuak a, tiang khan ramsa te pawhin hei an nghawng chen chen an va inchhia an hliam na intihdam nan te an hman thin. Khalai luiah khan chiah niin i ziaktute chuan an ziak a ni tih kha kan hria a. Tah chuan ani pawh chuan tah chuan bawm chhungah chuan char pui tlatin rairuang bawm chhungah chuan naute a fapa chu a dah ta a. Tah chuan vanneihthlak takin Faro-a farnu inbualin a rawn hmu fuh ta a. Tah chuan a chhiahhlawh ten an han la naute lo ni a, chutah chuan chu naute A nih tih a hriat hle leh naute chu lo tap ta khawngaih em em mai a, Miriami ah farnu a rawn tlan a, he nau awmsak tur che hi a Hebrai hmeichhia ka lo zawn sak ang che a rawn ti vat mai, fing tak mai nih chuan e kal rawh kal rawh a ti a, a va zawn sak a va tir ta nghal a rem ti a, tichuan a nu chuan chu naute chu Jochebedi chuan chu Mosia chu a la a a pawm a, a van lawmawm dawn tak hetih lai ka chhiar lai hian ka hnuk te ulh deuh a mahni fate ngei mai a A nunna humhim tur a theih tawpin a bei a, a chhuah laiin a theihna a tawp ta nia hriatin beisei eng nge thleng dawn tih risky tak takin rinna in tawngtaina nen thalai hmunah khan a dah a. Chutah Faro farnuin min awmsak la, i hlawh chu ka pe ang, a hlawh chu ka pe ang che an la ti leh lai te kha eng nge lo awm ve ta ila hnuk te pawh ulh duang a te ka tia mahni fate A, khatianga awm thei situation maw dinhmun an ding ringawt pawh kha a lawm dan tur leh a dinhmun pawimawh zia pawh kha a inhriat chhuah nghal uar uar ka ring a. Tichuan naute chu a pawm a, a enkawl ta a. Hetah hian hei Bible te kan chhiar chuan kei pawhin kan chhiar nawn a, ih heti laiah hian a a enkawl chhung hi Bible hian chiang takin chutiang khatiang zat a ni e tih hi a ziak lo a, hrilhfiahna lamah te chuan kum sawm atanga kum 12 inkar vel kha Jochebedi khan a enkawl niin an sawi a ni. Chumi hnuah chuan Exodus bung hnih chang sawmah chuan a lo chhang lian a, Faro farnu hnenah chuan a va hruai a tih kha kan hmu a ni. Tichuan a va hruai ta a. Hetih lai hianin Jochebedi nuna min hneh em em tu chu a nihna kha a hre chiang em em mai a ni. Hebrai hmeichhia a ni a, tah chuan salte hreawmzia te pawh a hria, an tuarna te pawh a hre vek a. Tin, hetah an thlahtute atanga Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnen atanga Lalpa thutiam kha a ring nghet tlat bawk a. Khami beisei chung khan i kha naute hnam lo awm leh zel tur, ram lo awm leh zel tur te tan buatsaih a in a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Tichuan, a remhre hle mai bawk a. Tichuan, Faro farnu hnen. hruai hnuah khan kan sawi chho zel anga a rei lutuk lo nan nakinah sawi belh duh te pawh kha in in la neiin ka ring a, in la sawi ve zel ang a. Tah chuan a va hruai a, Aigupta finna zawng zawng Faro farnu Lalina a va zir leh hnu pawh khan mak deuh chu heta a nu hnena a naupang a tet lai a a awm laia a nuina a zirtir Pathian thuthlung, Pathian nung thil tih theih zia te, Hebraite Pathian nun zia te, milem biak that loh zia te, milem biak hlauhawm zia a warning na zawng zawng te kha Aigupta rama finna zira a va awm chhung pawh khan theihnghilh tawh awm tak kha a theihnghilh miah lo nia mawle. A vawng reng mai a a thinlungah khan. Tichuan Hebrai mite hmangaihna kha a nu khan a tuh tlat tawh bawk a ni. Tichuan a lo tha a lo puitling a, tum khat chu a chanchin kan chhiahna pawh kan hriat kha. Hebrai mi leh Hebrai mi an intihbuaina a va kal a, tin Hebrai mi Aigupta min a tihbuaina phei chuan Aigupta mi kha a va vawhlum hial a ni, a chi leh kuang te kha a hmangaih em em mai a. Helaia a nu Jochebedi kha mithiam a nih pawh kan hre lo a, tin a chanchin pawh inziak tam hauh lo a, Bible ah kan sawi ang khan chhui zui tur pawh awm lo va, Google ah te pawh kan en ve thuak thuak a, a inziak tam lo hi an ti tawp zel a, mahse a fapa Mosia a influence zia kha maw eng ang takin nge a inspire theih tih lai kha ih ka ngaihtuah a, a power kha hei a ngaihsan awm kha ka ti em em mai a ni thil tih kha. Mosia chanchin hi kan sawi nasa Hebrai bung 11 chang 24 thu mi phei kha chu a lar tawp a, Mosia chuan Aigupta ram ropuina zawng zawng te aiin lalna te aiin Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a, han tih te kha ropui ti ru. Khatiang taka lalna leh ropuina Aigupta lal thutthleng pawh kalsan duhna khawp an nei kha kan chhiar chian hian a kha hmeichhia kha ka ngaisang ta tlat mai ni chu zanin chu women ho kan nih vang nge ka hre lo a, kha hmeichhia ina khatiang ang testimony ropui lutuk a fapa ina enge a rah chhuah kan han hmu thei kan han chhiar thei kha Kan chhiar nawn leh kha kha i Hebrai bung 11 chang 24 kan chhiar nawn leh kha a study deuh taka kan chhiar kha hei ka chim deuh sung sung mai ni chu keimah pawh kha a ropui kha ka ti lutuk a. Aigupta lalna ropuina hausakna rosum zawng zawng kalsan a Pathian mite nena ti duh dah tuar an thlang mauh mai kha engdang vang a ni lova a naupan laia maw first school kan tih thin nute Kianga ke bula a seilin laia a nu ina a zirtirna thinlunga vawng reng a theihnghilh tawh ngai lo avang khan khang ropuina te kha hnawm hne a ngai a. Chu ai chuan Pathian hmuh theih loh kha a hmuh tak tlat avangin, a rin tak tlat avangin a mite hnena rinawm taka Pathian biak kha a thlang ta tlat mai nih chu. Chuvan heti lai thu kan sawina chhan chu chu politics kan sawi tawh na eng kha mi relate kha a ni a, helai zatina ka lo thlan chhuahna chhan hi ka sawi ang khanin ka sawi tawh ngai pawh ni hauh lo va, ih thusawi hi chu nuam ti mi deuh ka nia, ih rei deuh deuh te ka sawi thin a ni maw, tih ka sawi a darkar khat dawn dawn te ka sawi thin a, mahse he thu kher hi chu ka la thlang lo, chhan chu sawi ang khan history hi nei lo em mai a, mahse tunah pawh hian kan ramah pawh politics a involve tur te chu hei politics te chu engtin nge niang va hmuh tleu deuhna te an manifesto a ding nghet lo tura ngaihna te. Dawt sawi tura ngaihna te, kan ram hruaitute kan nei deuh tlat zel mai te hi engtin nge reform hna hi kan thuah ang? Ram hruaitu tha lalna aia, thuneihna aia, Pathian thu leh a ram a mi leh sa te hmangaih zawk, mahni pumpui aia ram leh hnam te hmangaih zawk build up tur hian khatiang mite create tur leh develop tur khan hmeichhia te hi nang leh kei Lalpan min ko a ni tih hi Zanina he he thu Jochebedi chanchin kan chhiar atanga ka rilru a lo awm lian tak chu ni a. Tin, hemi chungchangah hian a then chu nu tena an enkawl kher loh naupang te pawh an awm a. Chuvang chuan chutiang ang naupang te zirtirtu hetah kids care kan tih thlengin maw nursery, primary chho thlengin Sunday school thlengin hemi kawngah hian kan mawhphurhna leh kan identity hmalam huna ram leh hnam Hruaitu buatsaih tur atan hian kan luah ve tawh loh tur khawvel lo la awm leh zel tur politics thar, hruaitu thar, politician thar rinawm tak ni thin ni a miten an hmuh hring chhuak tur te buatsaih tur te hian nang leh kei hi Pathianin min ko a. Chutiang tur chuan hmeichhia te tih theih tam tak pawh he hmeichhia pawhin a tih theih chu enge kan tih theih lovang maw? Kan ti thei em em ang, Lalpa kan rin phawt chuan tih kha uar takin ka sawi duh a. Hei hmanni ah hei tunlai film lar deuh mai inhriang a nangni pawn in en thin anga Savdhan India hetah hian ka enah hian an awmpui pakhat an aiah maw an awmpui pakhat an nau awmtu hian an fan hmangaih em em kha a thluak kha dik lo deuhin negative thluak deuhin a lo su vek mai nih chu a hmangaih lutuk ei tur pawh pe tha a a enkawl tha mahse a thil sawipui thin kha ama a rilru tana tha lo a sawipui thin avangin a nu leh pa te khan tih danglam an han tum ngial pawhin awmzia a awm tawh lo. An fa kha a dik loh zawngin a brain kha maw a thluak kha a kal vek tawh mai a ni. Chu chuan ka ngaihtuahna lo awm chu heng kan entir nan thintlang atang ten awmpui tur te kan mamawh a, assistant tur, supporter, helper te kan hruai thin a. Tam tak chuan gas hman dan kan zirtir a, cooker phit tir dan maw, chhuat nawh dan kan zirtir, engkim kan zirtir. Chutiang bawk chuan an rilru suk thlek tur kha kan inchhunga a lo luh a, a rilru put hmang tura kan beisei kha a hmasa berin a ngaihtuahna develop kha pawimawh a ni tih kha ka sawi. Heng khang ang chi domestic work hrang hrang ang chi te kha chu a number 2 ah khan kan dah pawimawh a. Khata tang khan khang khang kan awmpui te min min tanpui tu te khan kan tu leh fa te future lo kalna tur atan a tha zawng leh a tha lo zawnga creators an tih theih avangin khang hmeichhia te mipa te pawh an lo kal khatiang chi an mahni kan beisei dan leh kan duh dan te tlang taka kan lo hrilh kha a pawimawh em em a, finna te hi tha em em turu mahse zaninah in hre tho anga Pathian thihna tel lo finna te hi a hlauhawm lutuk a ni. Hei Jezebeli in hrianga Bible ah Lal Ahaba nupui a fing em em mai mahse a hlauhawm tawp mai a ni. A chhan chu Pathian nung betu a ni lova. Lal Ahaba pawh hruai kawi vek a milem a biak tir a, Israel ram chhungah Aseri leh Baal lem a din a tiang chuan rapthlak takin an ram chhungah milem Pathian an bia. Chuvang chuan finna Pathian tel lo, Pathian ṭihna tel lo finna hi a hlauhawm em em avangin hmeichhia Pathian ṭih finna kan neih theihna tur atan zanin kan zirlai pawh hi seng lut zel ila tih kha kan ngen duh cheu a. Tin, midangte hnenah pawh keini ho chu khalam kawngah chuan kan fihlimin a zirtir pawh kan ngai lo ni maithei. Nimahse, midangte hnena awareness maw zirtirna pe tam turin kan pawimawh tih kha kan sawi leh duh a. Tin, hei intodelhna kawngah hian tunlaiah hei lockdown ten awm a, a keipawh ka tang ve em em a, inbul huan te hi kan nei bawk a, theih ang angin hman tangkai ka tum a, tiang chuan polypot ah nen, polypot lo ah nen maw a theih ang anga bazar kal theih loh pawha intodelhna kalpui a ngai ni tih te kan sawi thin a, mahse hmeichhia te kan lo pawimawh zia, mipa hi chuan bul an tan khat khawp mai intodelhna chungchangah hian, chuvain hmeichhia te hi ram leh hnam tan intodelhna hmahruaitu kan ni thei a. Tin, mipate ai hianin mi hneh theihna nasa zawk pawh Pathianin a a pek te kan ni tih hi kan pawm a ngai a. Keini intodelh kan tum tlat chuan kan hma lam ram leh hnam pawh kha a lo intodelh thei dawn a. Hmeichhiate hnathawh hi ram tan investment hna a thawk a ni. Chuan hmeichhe hlim leh fing tamna apiangah hian retheihna pawh hi um bovin a awm mek a ni tih hi ka sawi duh bawk a. Hei UN Economics and Social Affairs World Survey chuan Hmeichhiate hi ram ei leh bar economics dinhmun kan chhan zel nan in leh lo a lo changkan a hma lo sawn theih nan hmeichhia hi chawikan zel an ngai ni tih hi an hmu chhuak a. Sanghnih leh pakua daih kha chu ni tawhna World Survey on on the Roles of Women in Development ah an chhuah chuai chuai dawn a ni. Hmeichhiate atang hian intodelh hi kan hlawhtling thei, kan success thei, hmeichhiate chawikan hlawk zia, uar zia tih kha an lo sawi nasa tawh a ni. Kha kha chu kan sawi zau hman lo nga nakinah i nangmahni pawn sawi zau tur tam takin hria in ka ring a, intodelh chungchanga hmeichhia te kan pawimawhna kan hma lam hun atan tin pakhat point dang kan sawi leh duh chu hemi zirna kawngah maw education ah hian hemi India ram bikah te pawh nasa takin women empowerment project te neiin kawng hrang hrangin fanu te zirna kawngah mipa te nen intluk tlanga an awm theihna turin scholarship hrang hrang te pawh Unau zinga hmeichhia awm chhun tana scholarship te siam a ni a maw? Khatiang kha enge scholarship hrang hrang nen hmeichhia te zirna pawimawh zia te kan ram pawhin a hmu chho tan a. Hei African mihang ho hi keipawh thian ka nei nual a ni. African mihang ho ah hian keini Salvation Army chu international ta na na chu kan eng emaw ni deuh ruih a. Hnam dang heng African ho te hian. Chutah an thurin, an thurin an ti, aw an proverb maw, an thufing pakhatah chuanin mipa lehkha i thiam tir chuan mi pakhat chauh lehkha i thiam tir tihna a ni a. Hmeichhia lehkha i thiam tir chuan an chhungkua, an ram, an hnam lehkha i thiam tir tihna a ni ang tiin ziak a ni. Pu Ronald-a ten kan pawm em, an pawm em aw ka hre lo a, zaninah mahse han ngaihtuah chet chet ula mipa ina chu mipa chuan pakhat chauh khan an chhuah tlat, hmeichhia kha chuan a family ah a educate nihna kha maw a lehkha thiamna, a lehkha chhiar ziak leh chhiar thiam theih a nihna kha a ti lang nghal a, a zirtirna a pe a, tiang khan inchhungah ram tan a tangkai em em avangin hmeichhia nasa takin education hi an bei thar a ni. Tin, The Girls Global Education Fund reports a lan danin ih hmeichhe ngaihnepna hmun apiangah hian chak lohna a nasa a ni. Maw chak lohna kawng hrang hrangin a nasa a, tin nausen thihna pawh a tam a. Chuan Africa ramah khan hmeichhiain lehkha an lo zir thin lo vangin an tia ni ka thiante chuan. Hmeichhia ten lehkha an lo zir thin lo vangin leh education kha hmeichhia te tan opportunity a tlem avangin nausen panga piang zelah khan pakhat pakhat chauh dam ang a ni tia nih chu a rapthlak tur u. Nausen panga ah pakhat chauh khan survive an ti. Chu chu hmeichhia kha lehkha thiam a nih loh avangin maw hmeichhia kha Enge amah knowledge naute enkawlna kawngah te kawng hrang hrangah pawh a ni ang, knowledge a neih miau lo vangin nausen thihna kha a turu lutuk a ni. Chuvang chuan chumi a pumpelh theihna tur atan chuan nausen thihna pumpelh theihna tur atan chuan hmeichhiain lehkha a thiam a, hmeichhiain zirna a kalpuina apiangah chuan a uarna hun apiangah nausen te pawh thihna a tlem a ni an ti a ni. Chumi chungchangah pawh chuan sawi tur tam tak in hriang a, amaherawh chu kha bikah kha chuan han duh tawk leh dawn ta ila. Chuan tin ruahmanna siamtu te hei kum te lo thar a, eng eng nge plan te in siam thin em ka hre lo a, hmeichhia te hi ruahmanna siam kawngah hian em em mai ni. Tin hriselna vawn kawngah maw hriselna vawn kawngah te hmeichhia te kan pawimawh a, tin no eng nge carer care mi nih tur ang buatsaihna kawngah te hian Hmeichhia te hi kan tangkai em em a, hemi kawngah hianin ih gender hianin awmzia awm tur a ni lo a, a kei chu ih enge female ka ni a, hmeichhia ka ni a kei chu planning chhungkua pawh planning siam tur ka ni lo ka tih mai chuan ih mipa kha inngahna tura khatiang zawnga ah interesting vak te lo nih loh phei chuan ram khan a tuar nghal pang dawn ka chhungkuain a tuar chuan ramin maw zelah mi an tam zel dawn tihna kha a ni mai a. Tiang chuan retheihna um bo tur chuan planning mumal tak siam te ngai a, chutiang chuan India ramah chuan tunah hianin he IAS ah te IPS ah te pawh written a an tling chuan gender in awmzia awm vak tawh lo a, tiang khan an physical fitness te pawh an tlin theih dan kawng dap zel a nia, disable quota te pawn maw an la lut mawlh mawlh a ni, written an tlin tawh chuan ram hruaitu te pawh hmeichhia te power chak zia hi Mipa te aia mi hneh theihna an neih dan te, an tuma an serious dan te, an sincere dan te hi mi thiam leh mifing apiang hian an hria maw ni tih tur hi nia hmeichhia hi an dah pawimawh em em tawh mai a ni. A chhan chu ram lo kal leh zel tur atan a pawimawh zia an hria a. 28 a ih enge Constitution Amendment Bill 108 a Women Reservation Bill an pass na chhan pawh kha a ni a. Panchayat Samiti ah te, Zila Parishad, Municipal Committee, Corporation hrang hrangah hmeichhe tan eng nge seat, reservation seat kha an siam hmak tawh kha a ni. Kha khan ram hruaitu ten hmeichhia te hi khawvel lo awm leh zel tur atan hian an pawimawh zia an hriat tawh avangin chawisan zel an duh a, seat te pawh khatiang tak khan hmeichhia te tan a bik taka pek chhoh zel kha kan lo ni. Tawh a hruaitu nihna pawimawh tak tak te pawh a India ram huapah pawh kan lo chang thei tawh a nih chu maw. Chuan Jawaharlal Nehru kan hria anga Jawaharlal Nehru chuanin mipui te ti phur tur chuan hmeichhia kan tan a ngai a tia ni, hmeichhia kan tan a ngai a ni viau ni, hmeichhia kan tum bur hi chuan chhungkua pawh hi a him mawh khawp mai tiraw, hmeichhia kan tan a ngai, vawi khat hmeichhia chet chuan chhungkua che a, Ram a che a, hnam a che thin, a ti a ni. Jawaharlal Nehru-a'n a thuziak pakhat ka chhiarah chuan. Chuvangin hmeichhia te tichak lotu heng dowry system te, Rape pawng sual te intluk tlan lohna ang te, tharum thawhna ang te hi hmeichhia te ti chak lo theitu ang reng reng hi kan do dal tlat tur a ni. A nih loh chuan ram hian hma an sawn thei dawn lo tiin nasa takin Pu Nehru pawh kha a lo au chhuak tawh a ni. Chuvang chuan hmeichhia te hi a pawimawh em em. Hetiang a nih vang hianin intitiang kohhran lamah te pawh maw inkai lut ta ila, khawvela kan ram hruaitute pawhin an hria a. Kan ram ngaihsan em em America maw America ramah te pawh tiang chuan hmeichhia te an dah pawimawh em em a, Hillary Clinton pawn President nihna te rawn chu a pasal ai aiin vote te pawh a hmu tha zawk dawn dawn mai a ni. Chutiang chuanin an ngaisang em em a ni. Chuvang chuan Kohhranah pawh in ti tang hei keini Salvation Army ka ni te hei form ka rawn ha a maw zaninah pawh min hriang a min hriat nan ka tia form ka rawn ha a ah kum 28 kan service ve tawh a chuan hei zaninah background hi hei ka faten min siam sak a hei ka hnungah hian hei background hi an hmuh ang a hei hi Sandbury Court kan tia hei hi UK London a kan General thlanna in a nia maw hetah hian keipawh ka kal tawh a thla thum kan training tawh a ni tah hian chuanin. Hei Sandbury Court hi hetah hian General an thlang thin a, khawvel hmun hrang hrang ram hrang hranga hruaitu Territorial Leaders an an nupa zelin an kal a, an term a tawpin tikhan hemi hmunah hian General thlanna uluk takin kar khat chhung tawngtaia inkhungin khawvel pumpuia kan hruaitu tur an thlang thin a. Tah chuanin hmeichhia te hi Pathianin a hmang a, tin a ko bawk a. Hria ka thih bawk a, tin, thil tih theihna power chak tak a pe ni a pe ni tih hi sipai pawl hian kan pawm em em a, chuvangin engmah gender hian awmzia awm lo reng reng a ni. Sap pachal fing hmel tak tak awm khawm khup khan 2011 London ka kal laia an thlan tum pawn tian live in kan en a ni, live hian kan en a, tah chuan an thlang an thlang a, a khang nominee kha an thlang an thlang a, Linda Bond Single women officer kha rawn tling nalh mai a ni. Keini pawn mak kan ti a, chhan chu a bulah khan patling palian pui pui sap hmel tha tak tak fin hmel deuh deuh kha nominee khan awm ve khup mai a ni maw? Ah a then chu ih eng nge British mi te an nia, a then chu ah khulai American te pawh an nia Australian chuan Australian mi Linda Bond kha rawn tling a ni hmeichhia mak kan ti keini pawn mahse hnam fing ho thluakah hian maw Gender hian awmzia awm lo reng reng. Tichuan Salvation Army ah chuan General pathum hmeichhia kan an tling tawh a ni. Evangeline Booth a ni tawh bawk a, Eva Burrows a ni tawh bawk a, tin Linda Bond a ni tawh bawk a. Engmah i danglamna a awm lo va, kan hmuh danah va hmuh hniamna emaw thil ka ti thei lo tura ngaihna pawh a awm lo. A personality khan, a ability khan maw a phak tlat avangin, an hmuh tlat avangin tawngtaina nen uluk Heta Pathian rawn chunga an ngaihtuah hnuah thlantlin a lo ni ta. Ram hruaitu ni turin, khawvel pumpui hruaitu ni turin thlantlin an lo ni ta a. Tin, hei Pirin awmi te pawn a hria a, Pi Ngaihtei maw? A vawiin biak ka tum a, ka be thei tlat lo a, ka rawn sawm ta lo ringawt a, enge a buai deuh pawh a ni maithei a. Ani pawh kha kan kan territory, hemi kan India Israel territory huam chhungah hian hotu ber niin, Kum rei tak chung thangkhat lian dawn kha min hruai a ni. Pi Lalngaihawmi, Commissioner Lalngaihawmi, unmarried woman a ni nghe nghe a. Tin, nupui te pawh hi officership maw pastor pastor nihna nei vek kha kan ni a, tunah hian kan lawmman te pawh hi account hran nei vekin a rawn lut a ni. Chuvang chuan account te hi kan pasal te nen kan inṭawm lo a nia. Chuvang chuan pasal te awm loh pawha an mawhphurhna ang ti thei tur ni vain training pawh kan lak vek a ngai a. Tiang chuanin keimahni ah hianin challenging hi a tam em em mai a, chuvang chuan kan Bible study hnuhnun ber ṭuma in struggle in sawi khan ka khawngaih ang reng lutuk cheu a, a chhan chu khami kha kan experience ve lo nih chu ka rawn hrethiam chiah lo i kohhran danga harsatna i khatianga mithiam theologian ropui tak tak te degree sang tak tak nei te pastor in han dil a reject in han ni ta te kha Ka ngaithla a, ka khawngaih khawp mai chu. Ka fate hnenah pawh ka lo sawi chutiang hetiang chu nia an khawngaihthlak awm khawp mai tih thu te ka sawi a ni. Chuvang chuan keini chu 1965 William Booth-a'n Salvation Army a hmuh chhuah hnu khan a nupui Catherine Booth-i atang khan hmeichhia te hian platform hi kan nei ve nghal tawh a. Tiang chuan inkut tlang vekin engkim kha hmeichhia te pawhin. Kan personality maw kan theih nen a tlin phawt chuan mipa te ang vek khan chanvo pek kan ni a, kan lawmman pawh kan salary pawh a tlem bik chuang lo a, a inang vek a tiang chuan miin a inpek phawt chuan tin an tangkai em em a ni. Women officer te inti teh ang women pastor te hi an tangkai em em a, hei entir nan home angah te girls home angah te hian mipa a awm si miah lo maw women khan pawimawh a ni. Motherless baby home in charge tur te hian hmeichhia kan mamawh thin. Finance a thawk tur ten hmeichhia kan mamawh thin. Tin, fasting center te hi ka tlawh ve tawh thin a, a mak ka ti. Hmeichhia hi an tam vak zel fasting center ah pawh hian mipa hi tawngtai chawhmei tawngtai hi an tlem thei khawp mai. Chumi chuan a hrin a entir chu hmeichhia te hi rawngbawlna ah hian kan theu neu lo va, kan tang em em a, theih tawp kan chhuah a, kan serious a, kan sinchhiar bawk a. Chuvang chuan khawvel lo la awm leh tur. Tribes land maw khami buatsaihtu pawimawh tak kan nih vangin kan identity pawh hi kan hriat a ngai a, tuna hetiang anga chanvo hruaitu mawhphurhna han chang ve te pawhin kan theih ang tawk tawk a, an pawimawh zia kan hrilh hriat a pawimawh a, Bible pawhin thufingte bung 31 chang 10 khan engtin nge tih kha hmeichhe khawsak tha chu lunghlu sen mi ai pawha hlu zawk a ni tiin min hrilh a ni, lunghlu sen mi aia. hlu zawk a ni. Chuvangin hmeichhe finna hmang tangkai thiam apiang ram chhungkua maw khawtlang kohhran te pawh kan van nei mai dawn. Chutiang mite chu tun hunah hian kan nih theihna tur pawhin keini pawhin kan theih ang tawk tawkin awareness kan nei a ngai. Kei pawh fanu pathum ka nei a maw three daughters ka nei chuvangin ka tan tawp hmeichhe daughters neih te hi an tha em em. Mipa te aia an nep bikna awm chuang lo tih te hi uar takin ka sawi thin a ni. An a lawmawm ka ti em em. Chuvang chuan tun hunah pawh hian khang kan sawi vang te pawh kha sawi tur tam tak inneihin ka ring a, sawi hona lam kha han neih tam kha thain ka hria a. Ih chu chu khami kha khami Jokebedi chungchanga kan sawi zaunaah chuan khami bik kha kan duh tawk mai ang a. Ih nakinah thil dang sawi leh tura min tih leh midang te pawh midang chanchin te pawh Bible a mi tho te pawh kan la sawi leng a mahse khami bik ah kha chuan hei hun te pawh kan tan tlai deuh bawk nen a kal deuh diai tawh a duh leh khami bik kha chu han duh tawk chho mai ta ila tih a tha in ka ring a tichuan tun hunah hian intodelhna intodelhna ram leh hnam intodelhna tur atan kan hma lam huna ram leh hnam intodelhna tur atan hian eng angin nge hmeichhia te hian mawhphurhna kan nei ve nia kan hriat tih ang deuh hlek kha sharing tur khanin kan thlang duh a. Exactly maw actual lutuk a sawi pawh kha a ngai chuang lo a, inrilru a lan dan dan khan rawn sawi tawp ula hei ih kan khami khuah kha chuan freedom kan nei vek a, tin tuna ka han sawi keimahni Salvation Army ah chuan hmeichhia te hi pastor ordain general maw tops khawvel pumpuia hotu ber hial pawh an ni thei a. Tichuan nangni chu lehkha thiam tak tak te hmanzana kan ngaihthlak ta mipa aia lockdown hri len lai pawha commitment nei sang zawk poison zawk te kha in nia pawn a chhuak ngam a tul tul ti ngam zawk te mahse khami kawngah khan chanvo in la nei thei lo a in khawvela in cham chhung chuan in nei thei tawh kher lo ang a chhan chu in kum te pawh over tawh ang kum 40 chuang 50 chuang tan chuan Ordained Pastor dil leh ngaihna a awm tawh lo maw? Sorkharah pawh 35 tribal tan tih te nia kum over thei ni. Mahse intitiang khawvel lo la awm turah hian hmeichhia te tan hian kan kohhran theuhah hian an tuina zawnah koh an nihna anga pastor ni ve tur hian eng angin nge i lo fight ve tawh maw? Eng angin nge ziak te i lo hnutchhiah ve tawh a? Eng angin nge campaign te i lo neih ve tawh kha ka hre lo a. Ih khalaiah khan vawiin khan chutah dawrah ka kal a, chutah chuanin Pi Ngaii nia neitu nu chu a fanu hi Bible hi zir ve a, ani pawh Presbyterian a nia, dawr hi nghak ringawt tawh a ni tunlai chu, ngatinge i fanu hi engmah zir tawh lo mi ka ti a, engmah Bible lo chu ka zir pei lo a ti a a ti a, amah hi Thlarau Thianghlim hian a khawi a rawngbâwl hi a châk lutuk a, mahse chance hi awm si lo a, a ti a ni helai Mualpui kawn. Kan dawr na thinah khuan Bible BTH te zo chuan tikhan zir chho tir zel pawh duh a, Bible zir zel se engtin nge awm ang ka ti a. Awi kan kohhran chu ni se la chuan a training anga tikhan aw officer a ni nghal mai tur kha kan ti a kei lah mahse ka va sawm chu ni chuang hauh lo va, keini chu eng nge golden opportunity hi hmeichhia te tan hian pekin kan awm a, kan van nei em em a, eng nge personal development na pawh hi kan nei tha a. Chutih rual chuan nangni chu Kohhran lian te zawk te ni a, member tamna zawk te, indaih zawkna te ni a, a awm reng. Mipa fel tak tak an awm khup lai a, minu maw? Minu tena chanvo leadership role lo play chu a har em em ang. A enga pawh ni se, zaninah hian ti khawp hian hmeichhia te kan power a sang a, Pathianin a hman mek te, ram hruaitute pawn an dah pawimawh chhoh mek a nih vang hian khawvel lo la awm leh zel tur ram leh hnam tan hian Kohhranah pawh hian hmeichhia te hi Kohhran upa ni tur te, Ordain Pastor ni tur te pawha fight zel tur hian kei chu ka lo ni thei tawh lo a ni maithei ka sawi ang khan eng angin nge voice ka nei ve dawn maw, eng angin nge ka ṭan zel dawn tih kha zaninah hian kan challenge duh cheu. Hei nu fel tak tak doctorate degree nei thup in ni. Chuvang chuan nangni ho hian lehkhabu pakhat hi combine in siam ta ula, in struggle neih te kha han ziak chhuak ta ula khatah khan Chu chuan tute emaw thinlungah chuan thu hi a sawi ngei ngei dawn. Abraham Lincoln khan mihang te tana a beihna kha ngaihtuah teh u a nasa lutuk. Khang avang khan mihang ten zalenna an leh vawiin thlengin a hming hi chuai tawh lo reng reng. Chuvang chuan tun hunah hian ordained pastor nakinah min kohna a dawn phawt a, a personality maw leh a thlarau lam dinhmun, a testimony strong dan a zir te a qualified phawt chuan A nih ve theih dan kawng hawng tur hian nangni ho pawh hi Pathianin a ko cheu a, ziak hmang te, ICWM he he mi hmang te pawh hian Pathianin a ko cheu a, buatsaih cheu. Chuvang chuan hmeichhia te tan hian Pastor nupui te tan tunah hna thawh thei ni tawh lo, government job a thawh theih tawh lo, an bang ruih ruih tawh a, lecturer te an bang a, maw sumdawng te an dawr an khar a ropui lutuk. Ani chuan ani pawh kha Pastor Pastor ah kan ordain ve thei ngem. Keini chu Pastor nupui kan ni lo a, Pastor tho kan ni. Maw? Pastor nupui kha kan ni ngawt lo a ni. Chuvang chuan Pastor nupui kha a thawh theih loh chuan Pastor a ni ve thei ngem. Tin, Pastor nupui tur khan Theologian chauh te kha la ta ula chuan Theologian zir man te pawh kha a awm ve deuh ang chu. Maw? Pastor nupui ni tur khan keini chu kum hnih training a ngai. Khatiang chiah khan Pastor nupui ni tur khan BD a ni tur a ni tih dan te kha awm ve ta se. In Pathian thu zirna te khan Ah, enge nangmahni a tangkai zawkin rah a chhuah ngei dawn a ni. Chu chuan tuna vawiina ka ka mi kawm tukin zia ka bazar pawh ka mi biak pawh chu Pastor nupui tura sawm chu ni se a kal nghal ang accept nghal ang rawngbawl kha a chak lutuk maw? Pastor wife nih kha a chak lutuk. Mahse khatiang zawnga rules te guideline te awm lem lo vang te pawh a ni maithei. Enga pawh chu ni se zanina ka sawi duh ber chu eh keini chu Kohhran lian kan ni lo, Kohhran te kan ni a, an pawh ni se Pathianin hmeichhia te hi Hria ka thi em em a, power a pe nasa, khawvelah pawh hmang mek a, mi tam tak women leaders in Christian tih angin a google ah pawh an en ula tam tak ih English women ah pawh an awm a ni, kan sawi seng lo. Chuvang chuan hei zanin ah nu tha tak tak te Pathian in a koh te leh tianga tui taka a rawngbawltu leh a thuzir te pawh thlangtute in nih hi ka chhuang em em cheu a, hetiang angin lo ti te pawh hi an fak awm ka tia kei pawh ka rawn tel ve hram hram a, tumah hmelhriat hran pa ka nei lo cheu, inhming in in koh sup sup pawn tumah hranin ka la rawn hre sa lo cheu, mahse inzinga ka lo tel ve thei hi ka lawm em em mai, malsawmna tam tak pawh ka dawng a ni. Tichuan khami ka sharing chungchang leh thil dang te pawh kha sawi tur te pawh in nei ve mai thei ding ka lo sawi sual palh a nih chuan min lo ngaidam ula, thil lo sawi sual palh te ka lo neih chuan intodelhna kawnga hmeichhia te kan pawimawh theih dan te, Tin chumi piah lamah kan hma lam hun atana hmeichhia te rawngbawlna kawnga tun ai nasa zawka chanvo an neih theih nan hian enge ka tih ve theih tih kha in sawi ho teh ang u aw. Sawi hona hun kha kan hawng nghal mai nge sawi ang u le. Lo sawi rawh u. A mipa awm chhun ber awm chhun kan ni lo. Kan sawi hmasa ber ange. I nichin khan ka hming te kha i rawn sawi avang bawk pawh kha nia nga. Ka rilru lo awm ber chu salvation ah hian inlet ta vek mai ila tha mai lo maw tih kha ka rilru a awm hmasa ber ania. I i gender activist tan chuan salvation army tluk hi an awm lo a ecumenical hian kum 16 dawn ka thawk tawh a ecumenical organization ah hian i ka hre chiang a i Salvation Army tluka hmeichhe chawi sang hi i an awm chuang lo a i hmun dangah pawh Presbyterian ah te pawh hmeichhe ordain an awm tho va mahse an struggle tho a ni i Korea te pawh ka thawhpui ngei pawh hi CCA ka thawhpui pawh hi Korea atanga Reverend. I ordained minister hmeichhia a ni a, mahse a struggle nasat zia hi min hrilh reng a. Chuvang chuan salvation ah hian inlet ta vek mai la tha mai lo maw tih kha ka rilru khan an awm hmasa ber phawt mai a. I a pahnihna ah chuan vawiina kan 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 thuzir i Captain Mary Rose in a min zirtir a ka rilru awm em em chu hmeichhia te hian protective role kan nei a ni tih kha i a pawimawh in ka hre lutuk a, ven himna ven himna tih ah khan hei i no note i Mosia naupan lai a ven him chauh kha a ni lo a, protective role hi kan nei a ni tih kha i kan hriat chian hi a ngaiin ka hria a. Chuan nichina a rawn sawi i zawng zawng ah khanin i hei medical doctor ka nih vangin ka ka lo relate lutuk a chuvang chuan i no i naupang hi kum hnih atanga kum riat an nih hian kan thu zirtir formative years kan ti a, hemi hei kan zirtir zawng zawng hi an dam chhungin a awm a ni tih kha i a rawn sawi chiang em em ka hria, chu chu a pawimawh bawk a ni. Kan an formative years a kan zirtir ang hi an len hun pawhin eng pawh lo ni ta se la, a hnuah pawh i zu leh eng emaw buaina harsatna sualah pawh lo lut ta se la, kan zirtirna a chian phawt chuan an an no sen an naupan lai nih chu 2 to 8 years a kan zirtir a nih phawt chuan zirtirna tha an dawn phawt chuan an let leh nge nge thin tih hi keimahni medical field ah pawh a kan zir a ni a, chu chu kan sawi chak leh hrim hrim a, chu bakah ih kha ni chinah khan African proverb kha i rawn sawi a, ih ka pawm lutuk ih ka pawm zia chu keimah chauhin a pawm ni lovin ih khawvelin a pawmpui I tun hnai research ah pawh a awm a, UN ah pawh khan lo UN websites ah te pawh khan lo en en ta ula in hmu vek ang. Hmeichhia ina i education an nei a, minu emaw maw i women ina education an neihna ah phawt chuan ram a changkang a, ram in hma a sawn tih hi zirchianna pawh a tam a ni, research ah pawh a tam a, UN women ah te pawh khan website ah te pawh khan lo lut ta ula a tam lutuk a, chu chuangah chuan zir tur a tam a, chuan i a rawn sawi a, ka rilru lo khawih leh nak i kar leh a, ka thusawi tur nena inzawm deuh chu gender chungchangah khan a ni a, gender formation hrim hrim hi a ka vei lutuk a, i gen i naupang pawh hi kan zirtirah hian gender neutrality i gender hi mipa tih tur bik hmeichhe tuh tih tur bik kan tia kan zirtir a, an naupan lai atang kan zirtir a nih chuan an len hun thleng pawhin an hre dawn a. Chuvang chuan a zirtir gender neutrality i gender in i mipatna leh hmeichhiatna kha a awm lo a ni tih kan zirtir chuan tuna kan struggle zawng zawng hmeichhe ordain theih loh a ni emaw, hmeichhia ina harsatna an neih emaw tih khatiang ang zawng zawng pawh kha Mipa, hmeichhia, naupang te kan zirtir phawt chuan kha kha gender neutrality kan zirtir kha chuan takin zel atan khan i i danglamna siamtu ni chuna i i rawn i i rawn zawhna takin zel atana i hmeichhe tana hmasawnna pawh kha a ni dawn a ni leh hmeichhe tana kawng hawnna tur pawh kha a ni dawn a ni tih kha kan rawn sawi hluam hluam a ni e, ka lawm e. Tha lutuk lawmawm lutuk. Kan sawi zel ru. Kan sawi ve nia aw tlem te. Zaninah Major Chuangpuii thu leh hla kan ngaithla a, a hlawmawm em em mai a. Mi a to viau mai ni. Chhungkua a hmeichhia te kan pawimawh zia te, rama kan pawimawh zia te khang te min han hriat nawn tir leh a, a lawmawm ka ti tak zet a. Zawhna ka rilrua lo awm ta erawh chu khatiang tak khan hmeichhia hi kan lo pawimawh ta a, amaherawhchu he kei keimahni mipa te lalna khawvelah hian kan cheng si a, kan pawimawhna te, kan thihna te, Khang ang tam taka kha nih hai chhuah theih loh hianin a awm thin a ni. Chumi a chiannaah chuanin i eng nge ni chhungkuaah example ah lo hmang ta ilangin chhungkuaah chuan hmeichhia te ber kan pawimawh em em mai ni. Nu tel lohna chhungkua chu a ruak hnuai e tih a ni thin a, hei pawh hi a dik viauin kan hria a. Amaherawhchu chhungkua hianin eng ang takin nge decision making ah hianin nu te hianin kan thawh ve aw tih lai te, tin decision making hi siam thei in siam kan ni em nu te hi tih chungchang te pawh kha zawhna a awm theiin ka hria a. Chutah chuan hei class ah hian feminist strategy hi ka zirtir thin a. Ka zirtir bernah chuanin feminist strategy hi chhungkua atang hian kan tan tur a ni. Ronald ten a rawn sawi ang khanin hmeichhia ila kan fate kan zirtirna kawngah hianin mipa hmeichhia thliar hrang lova hmunphiah te, thlengthil te, thil hrang hrangah khan hmeichhe role, mipa role awm lova kan siam hi nu te hian mawhphurhna nu te koah hian a awm tak zet deuhin ka hria a. Kan fanu te an nih avanga heng thil tur emaw, hmun tifai tur emaw, khang ang a kha tih keimahni nu te ah hian ti bo ta i langin chhungkua atanga tan hianin thil tam tak hi hemi kan mindset maw patriarchal mindset keimahni hmeichhia a pawh lian deuh mai hi kan ti bo thei hianin ka ring thei a ni. Hei tunah chuanin mipa pawh hmeichhia pawh keimahni orientation hrim hrimah hianin Ih, kha mindset a kha keimahni hian a len lutuk avang hianin mipa hmeichhia kan chhiar hrang tlat mai thin a ni. Hemi chungchangah hianin heng ang pawh ti bo tur hian nute hianin mawhphurhna lian tak hi kan nei niin ka hria a, chu chu ih kan han sawi deuh zuai a. Kar leh lampang hun tur kha remchan laiin kan han sawi leh zawk ang a, sawi ang khan kar lehah chuan Doctor Ronald hian min kai hruai ang a. Resource person a ni dawn a ni. Women and sexuality emaw a duh duh kha ti zawnga kha aman tih hei min hria a, tute nge participants ho min hria a, chuvang chuanin tha a tih ang berin min rawn kaihruai anga pe anga min hruaitu tur erawh chu nakinah kan han kan han inruat thar leh ang a, tin hun hmangtu tur kan han in ruat ang hmel nual a, kha ang te pawh kha kan za vaiin kan theih turah kan beisei ni. Kar leh chu chu Doctor Ronald chuan resource person tur kan nei a, a chungah hian kan zawm em em mai ni. Pi Chhuangpui lawmawm hle mai. I tui hliam hliam khawp a, i hmuhnawm tak nia. I Doctor Ronald a kha ka thlawp ve tho a, keipawh Salvation ah inpek mai ka tum deuh a ni. Kan kan kohhran hianin min min ui der a nih chuan le kan in withdraw leh mai ang a. I Bible chang rawn tih hi a ropui ka ti a, a chhan chu enge ni a political context kan thlir let chuan nausen rawtna context a ni a, mipa naupang hlauhna, mipa lo piang turte hlauhna, political threat an nih theih dawn avanga hlauhna avangin nausen kum hnih hnuai lam kha target an ni ta a ni. Chu chu i Lalisua pian lai pawhin a ni tho va, nausen, mipa nausen te hian an tuar nasa em em a ni kan history of Christianity kan thlir chuan. I sawi tur tam tak a awm ang a, khang kha chu politics thil a ni a, Bible hi politics hlir a ni a, politics bu, record bu a ni a. Nia, chuvangin Bible kan chhiar pawh hianin approach pahnih pakhat chu loyalist approach a nia, pakhat chu rejectionist approach a nia. Khami ah ah khan reformist, liberationist approach pawh kha a la draw thei ta a. Tunlai a bik takin hei South India kan awm rei tawh avang hianin kan struggle hi a bik takin hemi female feticide leh female infanticide, born and unborn, female gender te homicide nge kan ti ang a, a killing te pawh kan ti ang a maw, khatiang khan murder te pawh kan ti ang a, abortion vang te pawh a nia ang a, a chhan chu modern technology in min tanpui a, ih. Nge ni, kan pum chhung kan naute kha a gender avang te pawhin abortion te an ti nasa a, chuvangin sorkar phei chuan a phal reng reng lo a ni. Mahse India ram chu kan hria anga pawisa in engkim a ti thei ringawt mai a. Chuvangin kan population pawh hi a balance lo tial tial ni te pawn a lang a. Kha hman deuh khanin Pu Rinsanga hianin article pakhat min pekah chuanin, Gujarat state ah hianin chhungkaw pakhat ah mipa panga an awm a, unau panga an awm a, chumi chuan nupui pakhat chiah a nei a, kha kha an inṭawm ringawt mai a ni, an unau zawng khan nupui pakhat kha chu chu ih neih tur khan awm chuang reng reng lo, khatiang khawp khanin female population kha an tlem a, tin ih Rajasthan a khaw pakhat an sawi ah pawh ih eng nge ni girls eng nge ni teen age pawh la tling lo ho te pawh kha umm an eng nge ni oxy oxytocin hmangin an hnute te an ti lian ta a hei vegetable te vegetable te pawh an han chiu ta a chuvangin a thang uak uak ang hianin khang khang te kha an han chiu a tikhan an hnute te lo lian ta kum 12 mi kha puitling ang mai khanin nula puitling ang mai khan hnute lian te kha lo nei ta. Khang kha passport an siam sak a tikhanin ram ram dangah Middle East ah te an transport an ti a. Khatiang khanin a thil tam thil hi a tam em em mai a. Hei tunlai phei chu human trafficking covid avang hianin August thla atang khanin kan sawi ho char char mai a. A vawi sawm leh tihna hial pawh kan kan thleng tawh a North East bik bik hovin. Khang angah te pawh khanin Girls ho te an vulnerable leh em em a, khatiang khan a hun a zir te, a hmun a zir te khanin tu khawi lai community ber emaw chu an vulnerable leh zual ta a, tun ang hunah chuan keini angah chuanin girls children te ni tang a, tin ka ka zirlai pakhat hian tunah hianin ih child marriage tih enna Andhra Pradesh a Kunur district pakhata child marriage nasa lutuk a bik takin covid ah hian a nasa lehzual tih te chumi study chu a ti dawn a. Khati khan kan boruak kha a a awm let tup tup mai a ih ih keimahni kohhran leh kan state angah te han translate dawn ta ila eng angin nge hma kan lak ang tih hi ka ngaihtuah thin a. Tin chutah chuan pawimawh ka tih ve pakhat chu kan la hre tawk lo, kan nihna hi kan la chiang lo ka tia, a chhan chu ih tunah te pawh violence against women te han ti dawn ila, domestic violence te han ti dawn ila, kan la intan tun zel a, ih mahniah te pawh rape a lo awm a, MHEP hruaitu ten a a victim family te kha an zuk len chilh a, ngaidam mai rawh u, Pathian hmingin ngaidam rawh u, an zuk ti a, khatiang ang chi a Tin chu bakah engmah hi statistics mumal hi kan la nei lo bawkin ka hria a. Kan picture erawh chu tha phian a, positive phian a, khatiang khanin umm hetah hianin mipa hian an interest thlawt thlawt lo, a bik takin politician te hian an interest thlawt lo va, sorkar hnathawk te hianin an interest bawk si lo va. Entirnan tunah te pawh ih hei umm Pi Thuamtei te pawh Women's Commission ah ten han awm anga han check tak tak chuan han check tak se hemi provision bank atanga provision awm thei tur tam tak pawh hi awm a ni. I enge ni Women Liberation, Women Upliftment, Empowerment tih te tin kum 70 senior citizen tana enge ni pension fund tih te tin single mother ina ih bank loan interest hniam zawka a lak theih te a khatiang ang chi thil kha a tam em em mai a, sorkar central sorkar hi a tha ang reng khawp mai a, mahse kan state hianin a ngaihven si lo chuvangin Pi Chawngpui thusawi atanga ka ngaihtuahna lo thlenga chu e hma hetah hian hma kan la thei nih hi tih kha. Ih, keimahni hmaa malsawmna awm renga pawh kha kan la hai chhuak lo lutuk a, tin a awm lo a nih phei chuanin ih a awm theih dan tur kha kan kan zawn a, networking kan tih that hi a pawimawhin ka hria a, engtin a zanina kan thusawi ang te hi ih nu ho tam zawkin han ngaithla ta sela ih enge venna hawk hawk tur kha a tam em em mai a ni. A, Pi Chhuangpui kha a a liam, a khat liam bawk a, a a ri zur zur mai a. Khatiang khatiang kha nuam ka ti a ngaihthlak a nuam ve a ti cherh cherh keini ho ti cherh cherh ai chuan maw khatiang kha a nuam em em a. Chuvangin kan hlimpuiin kan hlawkpui hle a ni tih kha kan sawi ve duh a ni. Pi Nute i thil sawi kha kan kan tui hnih lawk. I female feticide chungchangah khan i CMAI Christian Medical Association of India ka thawh lai khan research kan nei a, Delhi Hospital sawm ah research kan nei a. Tah chuan female feticide chungchangah hian a sang bera religion anga a sang bera kan hmuh chu pakhatnaah chuan Christian an nia, a pahnihnaah chuan Hindu, a pathumnaah chuan Sikh, a palihnaah chuan Muslim. Chu chuan i thil tak tak a sawiin ka hria, Christian zingah pawh hian female feticide hi a lo la nasa em em a ni, kan inzirtir tawk lo a ni tih kha kan sawi pelh leh zauh a ni e ka lo ang e. Kristian te hi i dowry pawh ti nasa kan nia. Kerala ah ngat phei chuanin a turu lutuk a crore a crore hi dowry ni tawh a. Chuvangin mi rethei tan pasal neihna chance pawh awm tawh lova. Chuvangin Kristian te hian caste system an promote tha ber bawk a. Chuvangin Kristianna hi kan hmelah hian a lang lo reng reng a ni. A bik takin main line ah hian a lang lo va. Keini ramah pawh ni ve tho ta, entir nan hmeichhia te, minu te educate na piangah rama hmasawn kan ti ang a. Kan state han en teh u, kan changkan zia hi India ram pumpuiah kan sang lar lak a nia. A bik takin women literacy ah chuan kan changkang em mi? a tih thei ta. Entirna National Alliance of Women ho hianin Women's Empowerment tih research an bei a, chutah chuan criteria tam tak a awm a. Chutah chuan an finding chu Women's Empowerment ah hian Kerala minute literacy ah an sang ber a, chu mai chu sawi loh hna ah pawh an sang ber a ni. Mahse empowerment ah an hniam ber a ni. An hniamna chhan chu education kha empowerment a ni vek lo a ni tih kha a chiang a. Mahse chutah chuan a lehlamah chuan Madhya Pradesh ai pawn an hniam a. Mahse engati nge kan tih chuan Kerala state ah chuan anything is happening is recorded. Engkim thil thleng hi chanchinbu hian a enge ni a chhuah ringawt mai ni. Thil te lua awm loin a chhuah vek a, mahse Madhya Pradesh ah chuan engmah an chhuah lo a, maw engmah awm lo ang kha ni leh ta, khatiang te kha ni a, ih chuvangin kan criteria kan hman te pawh kha a dik zel a, chuvangin nia India ram te kan ngaihtuah chuan a thawpik thlak ka tia keipawh, mahse Mizoram angin engtin nge hma kan lak ang tih kha Mizoram pawh literacy ringawt kha kan hmasawnna tur kha a ni lo a ni tih kha kan hriat a pawimawhin ka hria a. Entir nan tunah te pawh women ordination te pawh ih nu fel tak tak emaw kan tih hi kohhran emi hi kan han kan han tih tih pui a, an lo duh reng reng lo. Chuanin kan mipa ten chhuang em em in in hmeichhia te hi zirtir rawh u, ih awareness te pe rawh u, Nangmahni mawhphurh a ni an tia, kan mawhphurh an dah leh daih bawk si a, kal ngaihna hre lo khan kawngka kan kik leh ringawt a buaithlak ve khawp mai. Nia Salvation ah training la ila tha ang. Sawi duh kan la awm em? Sawi duh kan la awm em? Kan awm lo chuan hruaitu kutah Kan sawi ve nge aw. E awle awle lo sawi ve rawh. Ka lo sawi ve lawk ang. Aw sawi in sawi tam lo em e. Kan insum deuh hlek a ni. Awle. Nia mahse aw ka video hi aw a tha che em. Pi Chhuangpui lawmawm hle in ka hria a midang sawi ang deuh hlek khan a ngaihnawm khawp mai a. Tin enge ni Nangmah khan a tirah khan group ah te khan chutianga enge theological studies, theological background pawh ka nei lo a chuti khati te kha i rawn ti a, amarawh chu i bible study rawn tih danah kha a changkang hle in ka hria a, i enge i audience te i hre chiang a, Jacobedi chungchang i rawn thlan chhuah kha a nachang i hria kha. a ropui ka ti a. A chhan chu eng nge tuna kan thil sawi ho zawng zawng nena la in relate vek tho. Mosia pawh Bible ah chuanin dominant character a ni. I dominant character a ni a. Exodus event kan sawi reng reng chuanin Mosia chungchang kan sawi a, Mosia a nih loh chuan Arona chungchang kan sawi leh thin a ni. Mahse a nihna takah chuanin kha Exodus ropui tak Aigupta ram atanga hruai chhuahna ropui tak a lo thlen theihna chhan kha Mosia lo lan hma hianin hmeichhe ropui tak tak panga in an an lo thawk a ni. Hebrai nau chhartu kan tih te, Fra leh Pua kan tih te, Mosia fanu te, Mosia nu leh Mosia farnu te kha Mosia hma khan a nihna takah chuan a kawng lo sial saktu an ni a, khang mite kha awm lo se kha chhanchhuahna ropui kha a lo thleng miah lovang. Chuvang chuanin Jacobedi chungchanga i rawn thlur binga kha a tha ka ti em em a, i a ropui ka ti em em a ni. Chuanin a han sawi belh tur em em chu ka nei lo a, midang sawi kha keipawh i eng ni ka tawmpui a, i Salvation Army hi keipawh Pi Nutei te i Doctor Ronaldo te sawi ang deuh hlek khan keipawh thawk khat lai chu Salvation ah hianin discrimination hi a tlem ber an ti a, luh vek mai tur em mawni te ka lo ti ve tawh thin nghe nghe a, i Amarawh chu nia, entirnan Salvation ah chuanin a structure kan ti dawn nge, a framework a kha kohhran dang te ngaihtuah chuanin a dik a ni. I amarawh chu kan chenna khawvel hi a la patriarchal tho tho a, i eng eng emawni article thenkhat ka chhiar ve ah chuan Salvation women tena harsatna an tawh an sawi kha a awm ve leh tho a ni. Amarawh chu khang te kha chu enge thil dang ngaihtuah chuan salvation kohhran dang ngaihtuah te chuan salvation hi chu ti tha ber an ni maithei ni khawvelah hi chuanin chuvang chuan khatiang ang privilege in lo nei te pawh kha a lawmawm ka ti a, kohhran dang te hianin salvation atang hian zir tur tam tak kan neiin ka hre bawk a, chuanin hma kan sawn zel turah pawh i ngai ila chuanin ah. Kha khami hemi text i chungchang hi a Jacobedi kher ni lovin kei pawh Pinute ten an rawn sawi tak ang khan female infanticide, feticide tih chungchang atan te helai text Exodus event te hi kei pawhin ka lo la chhuak ve tawh thin a khawi khawiah emaw i chuanin chu ni china hei gender sex role stereotype thil stereotypical lutuk a i thil kan tih reng reng hi chuanin I hmasawn hi a har a, khani chinah midangin Doctor Ronald te pawhin an rawn sawi tawh ang khanin kan naupan lai atanga eng nge ni chhungkua a kan in enkawl dan i in entir nanin hei aw a hma pawhin ka sawi tawhin ka hria colour tih mai mai anga te pawh maw pink chu hmeichhe colour te kan han ti leh ringawt a, an rawn piang a. Nausen naute, hmeichhe naute chu kawr pink te kan han lei sak leh ringawt a, kawr hma a princess tih inziak te kan han lei sak leh ringawt a, chutih laiin mipa naupang chu hero tih te kan han lei sak leh a, ih khatiang kha kan in enkawl dan khatiang ang kha engtinge khatiang a a bul thut atang tang hianin a framework a structure a hi thil dik lo hi a la awm tlat mai a, chuvang chuanin hma hi han sawn hi a har em em thin a ni. Kar hmasa ka sawi ang deuh khanin hmeichhe pakhat an rawn ordain a kan lawm ve em em a, mahse kha khan a hmeichhia zawng zawng te kha min thleng leh chuang si lo a, Salvation Women ten privilege tha tak an nei a, midang kha kan lo ni leh chuang si lo a, ih khang tiangah khanin hmasawn tur hi ih a la tam em em a, amarawh chu hma pawh kan sawn zel ang, Chhuangpui ngei pawhin min challenge ang khan vawiin atangin hetianga ih ICWM anga inrin zan apianga hetianga kan thil sawi khawm ringawt pawh hi I hmasawnna rahbi pakhat chu a ni tawh hrim hrim a, kha kha kan tawp lo vang a, kan la ti zel ang a, i hma pawh kan la sawn zel ang tih kha i beisei ila tih kha ka han sawi ve a ni e. Hruaitu kutah hun kan dah tawh mai dawn niang. Englo lawmthu kan Pi Thawmte lawmthu sawi dawn mi Pi Tanpui khanin min sponsor a thla khat atan hei chuvangin break awm tawh miah lovin kan ti kan char char a amah hi zing khan lo luh tum a ka zak deuh tawh ka tlai tawh sia rawn tia pawh ni se aw lawmthu sawina kha kan lo thawn dawn nia umm. Kan lo manghilh leh dawn dawn a, ni e, zainah hian Pi Tanpuiin ah Thla khat atan chung mi thi min han chei sak a. I chutih rual chuan Pi Tanpuii lo tur chhuak tu Pi Nutei Doctor Lalrinawmi Ralte hi i a chungah kan lawm em em bawk a ni. Ama i amah in a lo sih hmuh a, a lo beng var a, chumi zarah chuan Pi Tanpuii pawhin inphal takin hei tiang hian min han lei sak a, a chungah kan lawm tak zet a. Pi Nutei chungah pawh kan lawm tak zet a ni, ICWM hmingin. A nih chuan zanin chu kan bak hma deuh thei dawngah break a awm tawh lo a, aw hruaitu in hun tawp han siam mai sela kan ti mai dawn ni, i kap tuang i maw? I kap chuang i aw kan hre thei lo. Aw unmute rawh le. I tawng kan hre thei lo pi kap chuang. Tikhan. Unmute rawh aw. Aw ti aw tikhan Aw in hria tikhan. em? Aw. A lawmawm hle mai zan ina kan thu zir te kan thu ngaihthlak te a ropui ka ti a eh a lo inbuatsaihna kha ih a nasa bawk si a khatiang a inbuatsaihna tha tak nena min han zirtir kha a lawmawm ka ti tak zet a ni eh tichuanin kan eh kan rilru a lo awm ve pakhat chu Ih tikhanin kan han zir ta a hmeichhia te eh rawngbawlna kawngah te leh thil ah dang ah hi chuanin ih hmeichhia te mipa aia ah tungnun zawkna pawh ih eng nge ni thiam zawk te lehkha zir kawngah te pawh tin competitive exam ah te pawh thiam zawk te tungnung zawk te mi tam tak an awm a amaherawh chu rawngbawlna ah tak hian keimahni hi kan insit a, ih keimahni hi kan inbeng hniam niin ka hria a, ih a ken kan tih chi ni ve lo hmeichhia ih nu ho tih chi ni lo hmeichhe tih chi ni lo tih ang hian kan rilruah hian kan dah thin a, ih hemi hi ah kan rawngbawlna kha kan duh a kan va chuh a, ih eng nge ni kan kan va ih englo ni lovin Keimahni hi kan indah hniamna te pawh hi bo ve tawh se maw? Indah hniam lutuk lo ila ih heng ang hi Pathian rawngbawlna hi Pathian Lal Isua pawh khan eng nge mipa leh hmeichhia khatiang ang khanin hmeichhia te amah zuitu hnai ber ber te kha hmeichhia te an ni a, Kraws thlenga zuitu te pawh kha hmeichhia an ni a, chuvang chuanin he rawngbawlna kawngah hianin keimahni hi insit lutuk lo ta ila a tha awm mang e tih te kha ka rilru a awm a, chu chu salvation ho kan han sawi a, zaninah ih kan han sawi pawh ta laklawh bawk a, anni hian entawn tlak hlein ka hria a hemi kawngah hi chuan. Chuvang chuanin kan salvation unaute pawh hi kan rilru hian entawn ila thil tha lam a ni zel a, chuvang chuanin kha kha kan rilru a awm se tih kha kan duh ve a ni. Tichuanin engtinge tawpna kan siam ang Thuamte? Aw tawngtaina in khar Khar mai la. E, Tawngtai na aw, in khar nia rawh. tawpna aw tawpna siam dan tur tak kha ka chiang lo a aw awle e zan in a kan e inkhawm hun inkhawm ti mai ang tawp nan Pathian hnenah tawngtaiin hun ka ti tawp ang i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inah hian hun tha tak mai nangin min pe a, Pi Chhuangpui kal tlangin thil tam tak kan zir a, kan hria a, Lalpa kha ang zawng zawng te kha zan ina ngaithlatu mai ni lo, kan sawi leh chhawnna kan thiante dang te pawhin a hmasawn puina atan keimahni ho ngei pawhin hmasawn pui nan kan hman theuh theihna turin Kan hun hman zawng zawng kha nangin malsawm la, tichuan hun kan la hman leh zel tur te pawh tangkai taka kan hman chhoh zel theihna turin i kutah kan rawn kawl tir e. Isua Krista hmingin chung chu kan dil e. Amen. I englo attendance kha ka lo la maw? Hriat thei lo kha Vivo 1907 leh Vivo 1714 kha ka hre thei lo a hming kha kan Keimah pakhat kha chu ka niang pi nute. E aw a khawi zawk one aw 07 aw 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 nih tak hi awle ani leh 1714 tih hi. Ka hre miah lo. A awm leh tawh lo, a bo leh tawh. E, a nih tak chu an vawiin ah mi 26 kan kan awm a nih chu a lawmawm hle mai. Mahni khan kan tam ber tumin 33 kha kan ni a. Tikha chuanin kar leh ah chuanin a number dik tak kha kan rawn dah thei tawh anga ID ah leh program ah khanin kan kan host kha chu Pilal Tanpui a ni tih kha kan hre dawn nia. Aw. Le. Lawm awm hle mai. Lawm awm hle mai. Hlawk thin hle mai. Aw le. Chawngpui chu englo mai nen ang ka ti lutuk a. Mai zo eng pari. Aw aw. Rich Hotel in ang tak tak a ni. Aw. A lawmawm lutuk e. Nia. Ah, lawmawm e. Leh chuanin break a awm tawh lo chuan midang pawh an sawm ngam deuh tawh ang. Ni e, ni e. Nia, lo sawm teuh rawh. Aw. Sawm teuh ang u. Sawm teuh ang u. Nia. I a hit dan tur te kha chian tih mai tur tih. Nia bakah kar leh chu women ah kha mipa in min a ni dawn bawk si phur. Nia a interesting dawn lutuk leh ka tel leh vek dawn nia. Doctor Ronald a chang tur hianin international level audience a ngai chuvangin a sial a sial lutuk theology of sexuality. A nghahhlelh awm lutuk tlat kan van nei ka supporter tha kan I maw? Transgender ang chi te, homosexual ang chi, sexual minority communities te pawh sawm tur lo zawng ula. Nia, i ka tiang lampang kha sawm tur a awm phawt ka chuan lo sawm ula, i kan sawi tur hi englo khami gender diversity te i khami sex kan sawi dawn nih chu. Nia, sex and sexuality. Ka tiang ang lampang hre chak kha chu lo sawm vek ula, i tiang chuan lo inpuah chak lo tum dawn nia. Ronald, i theme tur leh i text tur kha min lo pe vat la maw? Aw, a kha theme min pek kha sex, women and sexuality tih kha a ni ta, a vast ang reng a, chuvang chuan Gender. i eng nge ni ang, aw i gender diversities kha rawn sawi deuh hlek ka tum, gender sexual and sexual orientation leh gender diversities ang chi te, chuan women sexual and reproductive health rights ang chi te pawh ka rawn sawi ang. Diversity ka rawn sawi tam ka tum a chuvang chuan a Bible chang rawn dah la. Aw nia ka rawn ka rawn hrilh dawn che nia Pinute. Aw. Aw number in in nei tawn tiraw? Ronald unute i number i nei em? Nei lo ka nei lo Pinute i number min lo pe min lo thawn rawh. Ah, ka hre tawh lo. I number ka hre tawh lo. Ka nei, ka nei thin a mah India na, eh, ka nei thin a India ka awm laiin mahse ka nei tawh lo. Aw, aw. A nih chuanin keimah min rawn thawn la chuan u nute i ka thawn mai ang. Eng, u nute i number ka lo pe dawn che ni. Aw, lo pe mai rawh, lo pe mai rawh. A ngai lo, group ah khan rawh, group a dah zel kha tha. Ai, group ah awm ve lo elaw? Ni love, nangmah khan mawle. Nangmah group ai rawn dah mai ang chu. Bible chang kha ka rawn hrilh chiang a, i group ai lo dah mai dawn nia. Okay, okay. Sexuality and gender diversity tiang aw. Aw, aw, a tha e. Aw. Aw. Tluang, Tluangte i hi a lo lut ve a hei i Tluangte nangmah rawn intilang ve teh. E. Zanin chu tluang kan ngah tlat. E. Lalna tluang i hmar tih kha aw a bo leh ta. E Tluangte Awm awm. rawn aw he tilai hi a ni hi. Wales atangin mi. Veti doctor a nia. E veti kha maw. Aw. Ka lo tel ziang khai ti sia. Rawn tel ka tum a mahse thil dangah program kan nei a ka rawn lut hman lawk lo a. E aw i tlai i tlai miah lo. Kan kan lo ti ti lai rawn nang ta nih hi. Aw a Nia. tha lutuk. A nuam awm Kan inah lutuk. bai Chuan ti kar leh ah chuanin i dar e i hman hun a hman hun hun kha ni mai lo luh hrim hrim kha nuam ve maw fellowship kan nei vel a nih Ni hi. e, in thusawi ngaihthlak kha nuam alawm. An ti ti leh rawh u ka lo ngaithla ang. Ngawi teh u ka record ve nen.